Awle, Leisekawt YouTube channel viewer te leh subscriber te in zavaiin chibai kan buk a che u. Tunah hian Sialhawk Unzilasi tih kan en kan hmu a ni a, Unzilasi tih hi han sawi fiah ila LBS Suzuki All Mizoram Inter Village Football Tournament atang hian tawngkam lar tak a rawn ni chho ta a, Sialhawk khelh bikah phei chuan kan hmang uar em em a, a banner hial te pawn kan siam a ni. Facebook lamah te, YouTube lamah te leh ah WhatsApp lamah te eng nge awmzia tih zawhna a awm ta nawk mai a, chuvang chuan channel kal tang hian han sawifiah kan han duh a, kan han sawifiah dawn a ni a. Tunah hian he tawngkam lo chhuahna chhan hi han sawi nghal deuh ta mawlh mawlh mai la. Mnf rambuai kuma lo piang Sialhawk ah hian voh bik Pu Sangbera kan tih mai hi a awm a. Ani rawn uar chhuah hi a ni a, kut hi rul pawsi kan tih ang chi hian kan han khawr a, hma lamah ban rek hnuai lam deuh hlekah hian van puam lai kan han dawm a, kan han in un zi khum thin a, chutiang chuanin thil tam tak sawi a nei a ni. Anina a hman thin danah chuan mi hrang hrang ten kan Inkawm kuala kan inkawm ngaih tlang em em a, a pu sang bera naupang te atanga puitling thlengin a nel em em a, chutiang chuanin mi zawng zawng hianin kan be thei a ni mai a, thil zawng zawng chu hrethiam in sawi thiam lo mahsela khami a zai zir hmang khan Sialhawk khua Sialhawk chhinchhiahna hlu tak mai tunah hian min lo siam sak a lo ni reng mai a, tunah hian amah pawh a la dam a, pu sang bera kan han bia a. A eng emaw ei tur ang chi kan han inpek emaw a thil hrang hrang kan han in tia kan han inbiak ah hian a duh loh zawng leh lawm loh zawng thil deuh a lo nih kha chuanin a kut hian khawr zum a, a ban rek hnuai lam ban puam ah hian an dawm ang veng vawng a min han un zi khum a, a uar deuh tum phei chuanin a hnar hi chung lamah an kuai pir chho a la si kan han ti leh chu chu chutianga min tih khum tawh chuanin kalsan emaw tih zui zel chi ni lo tih kha a khawtlang mipui a nu nau a pui nawiin kan hrethiam nghal em em thin a chuti lovah chuanin eng emaw a lawm zawng deuh thil te an dawn a a thil pek hlu tak tak te an dawn hianin unzi la si kha a hmang leh thin bawk a lawm thusawina leh a Lawmthu sawi lohna ah pawh a hmang tih lah kan sawi sual awm lo ve. Chutiang chu ni a, hei tun hnuah hian khawtual mipuite pawn kan hmang tangkai khawp mai a. A thian ho a ni emaw, han inkawmkhawm nikhua a thil awihawm loh tak sawi an lo awm emaw, a over deuh a, a dawt muhlum deuh thil sawi ching an lo awm phei chuan kan han in un zi khum a, lasi kan han inpek khum tawh hi chuanin ngawih vang vang kha a sawitu chuan a tih tur ni tawp mai a ni. Kan hrethiam nghal em em a, a sawitu khanin a sawi chhuah kha an pawmpui lo a ni tih kha a hrethiam nghal em em a, chutiang chuanin a sawi chhunzawm zel chi a ni lo, tih chhunzawm zel chi a ni lo, thil ti lai pawh ni se khatiang kha kan hman dan a ni a. Chumi lovah chuanin hei. Zoram hmun hrang hrangah khaw hran hranah te kan han pem darh a, kan inzar pharh ve zel a, khualah kan han zin a, khawtual mi kan han inhmu a, ral khat deuh atangin in auh phak si lovin chungte chu a motor tukverh atangin a MST tukverh atang te pawn ti la, Sumo tukverh atang te pawn rem leh rem loin kan han in un ziah a, min lo hmuh phak kha chuanin an lo hrethiam nghal em em mai a, a ri a thil va sawi kher kha ngai lo. E, hei kan lo zin a, in lo dam em? In ngaihawm hle mai a, kha khatah khan ni mawi lo awm e, ngei thawh thin i chhungte an dam em? A in thenawm te nen tin i in ngeih tlang em? A, zan te i mu tui em? I chaw ei te a tui em? In hmuh khat hle mai, in in a rawn len luh pawh a chak awm hle mai. Kan ti angah khanin an lo ngai a, an lo hrethiam nghal em em mai a. Min rawn un zi let ve chuanin keini pawn kan lo man thiam a. E, kan inah te lo leng lut ula, thingpui te rawn inchawl teh u, a riah te pawh rawn riak ula, chaw te pawh rawn ei rawh u, in ngaihawm hle mai, inchhung te kha an dam em? E, kan chhungkhat te kha eng nge an chanchin te, in thlawh hma lam te in tul em? A, in va han ngaihawm tak em? Khawtlang a nawlpuiin in ei bar te in harsa em? Eng nge an zel? Kan chhuahsanna rei deuh tawh a, a lung te pawh leng hle mai an rawn tih letna a ni tih kha kan hrethiam em em a. Chutiang chuanin un zila si hi kan hmang tangkai em em a ni. Chutiang chuanin kan han sawi fiah ta a, tikha chuanin zawhna nei te pawh khan kan man thiam ang. Sialhawk signature a ni a, Sialhawk chhinchhiahna pawimawh tak a nih avangin kan hmang uar lo thei lo va, khaw hrang hrang te pawn kan hmang lai min lo hmu nih pawn nuih zat mai loin a awmzia kha min hriatthiam pui turin kan han inngen cheu a. Tin, tun hunah hian Sialhawk Pathian malsawmna kan dawng a, LBS Suzuki All Mizoram Inter Village Football Tournament kal mekah hian khaw zahnih chuang tel zingah a thiam pawl pariatah kan inhlangkai ve thei a ni a, kan lawm em em tawh mai a, Pathian malsawmna a ni tih kan hria a, Pathian chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Kan inkhel leh dawn a, naktuk maiah hian lam mual lamah a ni tawh dawn a, min lo tan theuh turin kan han sawm cheu a, Leisekawt YouTube channel la subscribe lo te khan min lo subscribe sak zel ula, a share darh te pawh kha min lo uar sak ula, tin like kha min lo hmeh sak zel teh u, like min lo hmeh sak khan kan channel te kha mi hrang hrangin an lo hmuh zel theih phah dawn bawk a ni. Comment kha min hnut chiah sak zel ula, kan lawm a zual leh ting a ni mai. Unzila si hla hial phuah chu a lo ni ta a, Leisekawt YouTube channel kaltlang hian a ngaithlatute zawng zawng duhsakna kan hlan cheu a, in hmalam hun lo kal leh zel turah kan video te min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak thintute zawng zawng in zavai a chungah kan lawm a, Pathianin malsawmna tam takin vur cheu sela tih hi kan duh dan a ni e. In zavaiin unzi la si vek ule, mangtha vek ule kan lawm e.